thimi hlawi lo bung som pariat na Denver airport an hnai to hle ti chuan keli chuan car varin min ron zuania atia ka hria lawm mi paruk vel lai an chuang le ngal kanin hlotir thengem tul kher hlei nem keli chuan makti zet hian enga ati ha a longai chang chi ala ishemayang thlona tum hun hu na kong ka pakhat zona bung ro thia tan chau ti in tar na chu an pan chata kong khar veng tu chuan kong ka chu lo hon sakin kar chu alo lu tlang tira keli le dayan te kara tang chuka official airport kar an lu ta le airport lam lian an pan tanal nal chu Lexus kara chuang te chuan an thlir zoya Lexus chuan chulai hung na kong khar chu paltlang atum vengota veng tu chuan hei van tlang lu kong ka ni lo alo ti bul muka ma se tun lu ka kar kha i lu tlang tir sia hei van tlang lu kong ka ni lo ti in veng tu chuan ge chu khar tapia airport motor te chu thlona lian pui chi pakhat bula chuan ading ta dayan le keli ten ron chwa chuan Howard Miller chuan lo chia wa in ron thleng ta lom hei ni lom ni nia dayan chuan ti in rem min ro saka wangin ichunga kan lom em ani atia keipo le ti in Miller chuan lo changa a mel chu ron thim ta deuh khaya chuta hetianga in vir boy vela wangtal hi chuan engemaw thil thatak a thleng nge yang ti ka bei sei ati bawa keli chuan Louis Reynolds ti hne na chuan kan lom thu min lo Howard Miller mel chu adang lam ta Louis Reynolds ti chu ni zan khana chathlata atia nu pahnih te chu an phu deuh zoka atong chhuah le theinu chuan keli chuan poi ka ti hle mai ati sapa engwanga thi nge dayan chuan lo zota lungphu cholani ka ring Howard Miller chuan ti in thlona lian lam chu a hoya an in peita ni hmel tukver bula thut mun kalo hausak chewa atita min ngai to wangin kalom tak zet dayan e chuan atia keli le dayan ten thlona kailon ra kan lon chholai chu Miller chuan lo thlera reilo te hnuwa chuan mi chuang te vil tu chuan thlona kong khar chu akhara thlona chu atlan tan ta keli chuan dayan chu enin anui varvara kan hlotling ta khang kan thuak vorvira te po kha kan bum theita senator Van Loven kan komzoa enge kan tiang chulam chu kalo ngai to ngai reng hleinem dayan chuan ti in nang peri cycle le angem ti in zota thilom dana zirani yang chu nang niwya kai khosale don nge o keli chuan chu ti ne chuan keipo niwya kai enge mo chen ka khosa ang atia ti chuan kan pani in Paris kan pan don nia dayan chuan alo tia anin ena annui don ta varvara dayan chuan rucha ta le ma ka te khan an hmaba kan hlen sak don ta ti hria sela chu min chuang ve ngot chuan ka ring atia iring dikang dayan chuan tukvera tang chuan pon lam chu ena van lam chu han thlek le chuta zoino saphian kalome richat ati sepa keli chuan dayan chu en zoka alu thing deuh nara engma soi chuak lem lo dayan po chu angoi ve ta ariru chu akom mela richat ka ngai to na thinlung le kariru hria ti ka hria duber i hmalo lak to chu idu ange in ka ti pui tling don ta keli nen hian nang le thian te phuba chu kan la don ta i phuba kala ka wange ro chuan nang chu hring nun rama iron le thei chuang lo ti ka hria amai ro chu tlem tal chuan kariru chu anom pha nge yang nangma khan englai tak khange ka ngai beri hria i omoi takte i mel thatak te i mizia duom takte i fiam thudu na thinlung te min mangai na te le thil dang tam tak soisen lo zinga khan ka mangai ka du lai i engkim kha ni mai laguardia thona tum hun chuan thleng ta dayan ni te pahnih chu chuang ho zinga chuan a chukma saber an nia dayan chuan senator Van Loven thu soi kha ala hrenga tum huna Lincoln town kar war dum tialin lo nga kang cheu ati kha Lincoln kar chuan airport building kot kaya chuan alo ngak reng to kar bula chuan khaltu khalthuama infam Japan mi pau palam to hian kar bula dingin alo nga ka kali le dayan ten an ron pan hmu chuan alo ding mar ata pi Steven ni le pi Harris in ni mo o kunia kania ti in kar chu hon saka dayan chu athulu ta minute rei lo te Southampton pan na kong lama chuan an kalta
dar kan hne lek tla na nia kunia chuan ti in a hmun vel chu a mawi te sin atia dayan le kali teril ru ero chu ram mel moina ti vel chuan an lung kwai lo kher mai engtin nge an thuruk pai chu rang taka senator ma an phor chhuat theyang ti lam chu an lung kham ber ani re kali chuan kan thuruk hi senator kan hriat tir huna ama tan ngei po a hlo om phai ring ve lo mo tin dayan chu zota anun na ta na hlo om po ni se veng tu tur nei thodon ti ka chiang he thil hi chu a ching fel thei nge yang ti ka ring ani dayan chuan atia ka be sei kali chuan lo ti bawa kar chuan in lian pui pakhat chunai lung hmanga sak lung phek hmang chi in chung me khu chhuat na sang phek thler nei kumzabi som pariat na hun laia sablal chung ko in lian ang chi sak ro pui rui lampan chuan an kalta a tual zol zau pui mai chu phai tual hnim hring dup moi taka che rual pat chuan a o puta chu in lian puya chuan chhia hlo ho chen na in le motor dana in a om boka in lian pui kong kabula chuan kar chu ading ta a khaltu kunia chuan min lama mo takin helaya hian kalong nga kang cheu atia kan lo me kong khar chu chhia hlo ho tu pa chuan a lo hon saka chibai u lo lut ra u khonga in senator in a lo ngak cheu a lo tia nu pahnih te chu in chunga chuan an lut ta a lu chhuat pin dan zau chu moi le nal duam taksi ma se chei u chuak ni mi a si lo ania man lai kut chuak thutna dup sei le thutna tung thuchak om tak tak te chu in hunga mei thuk lian pui chunga banga chuan kumzabi som pariat hun lai kut chuak khonwar phita nei chi hunna atana an man thin asir vel chei kwal moi bom kil nei dar thalanga hual chhuah vek chi ho chu in hung thlu a chia hlo ho tu pa chuan helama khonga in alo tia kali le dayan chuan chu pa chu in leng kom na pin dan zawa chuan an zui lut ta a senator van luven chuan alo ngak ringa mai mo puana siam sut podal le korpol ha in asam faisal seimoi tok chawa tan chu a thla hnianga dayan rin lo takin alo no hnap mai Pauline van Luven kani e ke hi Diane Steven kania ke hi Kelly Harris kani in pahnia ka hmudon chau chu kalom hle mai karin aida in huna do reya Kelly chuan senator van Luven chu makti zethian en ha a poi ka ti khop mai enge soyom zia chu tenar Kingsley chuan nunglama tang chuan in van nei hle mai ma se tu na chuan in van nei na in kalsan ta chewani hi ati ani kha alo ti thum du ta dayan le Kelly in nunglaman han hoi chuan tenar Kingsley le Harry Flint da chuan hmuta a tenar Kingsley chuan Harry Flint da hne na chuan le tu na Mr Flint ati thota Harry Flint da chuan a pistol chu alek kang ta a engma dang soilo chuan nu pahnih te chu atina asilai chu voi hni han met puak ta thuaya tenar Kingsley le Pauline van Luven te chuan Kelly le Diane te taksa hnunglama in pai dor le chuata an tlusop ta niai chu an lo thlira tenara chuan senator van Luven chu avapan hnaya chuta akwa ta chota atopa chuan kan filim theita e mel tha atita a Flint ta chuan engtin nge an ruang hiti tura min du ti in tenara chu zota tenara chu atim ei lo an ngal vela khan thil rit sakhat ton betla thlona in mel zathum vela hla thlopuila chuta Atlantic tuifin ria tai the thladon nia alo ti ol sam eta a har sa lem lawang tenara chuan ti in pindan chu chhuasan ta a tenara chuan senator van Luven lam chu hoin atop ta mel tha tuna chuan malam panzai kan rel theita e atia senator chuan ron pana a fop ta vong kangai thei chin lutuk che sin du tak ati hna pa keitakin ania ngai thin che chu thlakata voi khatlek kan in hmoruk thin hi zong beiti dong tu mai ani zok achan chu in thena ngai le si thina senator van Luven chuan atia tenara chuan akwa nget sawa tuna tang chuan kan in hmufo thei to ang I pasal du tak isun tak zana entir nan thlathum level kan ngak photanga ti chuan kan in nei don nia Paul van Luven chu anui se ya thlakhat ral hnuwa iti zokang ti na lo rota tenara chu abung hata thatmel khop chu atia nimin khan ka hna tanga ka ba na ka thelu ta pasal son hlim ka ni bok nen min thathiam khop mai chu avaro pui ve chuti chu walau tak point in zui to maila min uk sak lu tuk to lawang
ole kan ke ai ji huna kan en chin na be engemaw te te senator ni laia ka hmu tir ngam lo che kha ka han hmu tir to ang che tenara chuan atia tenara le paulai chu leiro chan sen ukasak building pan chuan an kalta amun an thlen chuan tenara chu thir sakhat sa zet kong khar alai taka ko te reuh te pu kek omna bula chuan ading ta zungbun pawng eu greek dar feng valem chuan kalna chu abuna thir kong khara ko te reuh te pu kek ha chuan tenara chuan a zungbun pawng lai tak chu azuk nem lut vaka polini chuan alo en renga kong khar chu in hong ta tual tuala pindan chung chu alo zau kher mai computer le tv screen ti vel te chu alo in hung dula apia hnung lambang hnaya chuan generator te le electronics khol le manro chi hrang hrang a awm boka chung khol chi hrang hrang chu chalai kwal na bom tunga a in thlung khom veka tenara chuan hei thu pek na hmun ania heta kan khol nei hian kan nun phung he thlak dang lam dor mai don ani he pindan zau hi thalem khol khovel hmun hrang hrang kho om dan thunun tu thu pek na hmun pui ani hi ka du na hmuna thlipui ka tle tir vak theya ka du na rama tram ka tlak tir theyang ruwa kan sur tir du lo miau chuan thlipui thokna chi cyclone le hurricane te kan siam chop theya chu chuan khovel ti chhevek theya ni tin tenara chu han nui deuh sanga chuta soi chhun zomin he thil ti theina man ro en chin na hi ka lo nei to nge nge khovel ram changkang le thil thi thei tam tak hian kho om dan thunun tumin man na to thina turam man la hlotling lo atia tenara chuan me khe pakhati han met zewa tivilian pui pakhat chu aron nunga tunai hmole tur hi thiam na thar lam ber sipai ho o em tur chi ani hi ti in tenara chuan paulai chu anui saka he khol prima hi a hna thata ka dal thei tu deuh ber chu boruak lumna cham bang ania chulam chu nangin thiam takeni lo ti fel thei ta sia ti in tenara chu a tho hala chuta herwa man na hi tu siam chuange sia emle ka u andrew mole mi thiam turu chung chuang ani atia paulai chuan manro changkang tak tak ho chu han thlir vela heng thil ho hian engtin nge khom dan thunun theyang ti in tenara chu azota ole a hrilfia dan ol samber chu hetiang hi ani mai boruak lum ho hian boruak dai lam om nan pan thina tui hu hnong apom min ngai mo lutuk su khai du tak ani mo poi ka ti tak zet amai ro chu a chip chiar zong soi tur chuan a in kai nokril tuai maya tenara chuan alo tia kalo ngai thlange he thil hi a technical deuh hleka chu wangin min lo do sham sham a tu lang eng phone thui zong toi chi electric le magnet thil ti teina pai kop chi eng ti chak kau an ruan nano technology mang tangkaya siam chua chu kan lei tuam tu boruak ka lu ani in oxygen tlalang ho chu boruak zang berle kang ol sam tak atom ne na in belbom tira ti chuan ozone le tu siam ta ni lei tuam tu boruak ka oxygen tlalang te chu a in kop zelin an in hloma chu wang chu ania o2 an ti chan ti chuan ka u nau pa chuan chung laser eng chak tak van sang thale matanga lei tuam tu boruak a ka lu tir chuan oxygen in kope chu hydrogen atom pahnih zel nen in belbom tirin ozone le tuya lo pian tir tak tenara chuan atia paulai chuan engtin nge chu chuan khom dana kavala sha thiam lo khom dan he lei tuam tu boruak in tuya pai dana zira danglam thayania andrew khan pui tham dewa en chin na nei chi sang sang enge moza khan tui thanem tak a chuak tel ti a mu chuaka chuwa en chin na nei chuan thlikal konga son danglam thei ti a mu chuak boka ti chuan eng chakna kap tu tampo le thli lo tam tamai ani tui le thli thunun thei chuan khom dan ni thunun thei ti na ni mai tenara chu rei lo te han in ngai to azoka chuta akira iso le anu dewa medlin smith ten hemi chungchanga hian en chin na lo nei ve mekin an hlotling trep ti kan hriat ve le kan company thok tur hian kan thlema ma se an nar fel filim ta sia ti chuan ka hril to chi ang khan kami chhorte zinga khochin zirna lama mithiam thiau pali te nen he project ti hlotin nan hian thei top kan chuata ti in asarmon char chara alo ni mo nia an thahlom thlo tani berlin franz verbrugge paris mark harris vancouver gary reynolds le new york richard steven te an nia khom dan thunun thei tu khol chu a hlom sang sanga then darin
chung hlom tin te chu an chan pual theuh lo zir bing tur hna tuk sakan nia chuti chuan ram hran hran a thokan nia wang chuan chung hlom hrang hrang chu rem khawma a awm zia dik takan hriat fiat thei ka ring lowa tin chu hmalak na chuan enge tumber ti an hriat thiam ka ring lowa ma se eng tin tin emaw an lo hre fia ve thei ani che kang chu kan hne na lokalin enge karil rusuk thlek min ron zota kei chuan kan sarkara hlan ka tum thu ka lo hrila ti chuan an ni ho chu aru ka intiamin prima chungchang hi Washington a thu nei tu te hriat tir an tum ta a chu thuru ka thlen na tur chu tu hnen po ni se apoi ka tilo a chan chu Washington an kalma nge in an vai in chin felan ni thowa an tu manga Washington thleng thei po ni se eng roi chu an lo ang chuang don lo ani hi an thuruk thlen tumna berla nangi lo ni le zela a chan po kan chena le vel chungchanga Senate Select Committee ya a ho tu berini wangin chu chu thil kalphung tlang puyani ole tuna chuan hei hilo en vele tele computer TV screen lian zeta chuan khovel me paron lang iara ringil le thil lem en tir nei chi te a hmu theya tenara chuan atong pa chuan me khep chu te chekwalin me pa chuan Portugal zone lo lan vele atilian ta Portugal rama an bole thlai chin na mun phai kwam vel chom tu an tui hmuna hnar hi Spain rama tanga luipui ron luang thla Atlantic tui finria ta zuk in chung lut ta niya ti chuan chhum lo chat lovin ro han sur ta mai se chu Portugal bole thlai chin na phai kwam zong zong chu tui lian in a chim pil po mai don ani tenara chuan atia me khep dang chu han mit le a chu vele TV mai hlai puya chuan lalin lian pui rong sen dala chei tak thla chu aron lang tarwawa akyang vela veng tu sipai ding khong a thau te le tual zola pangpar huan nal tak tak te ni sai na em zonga de sep sep te chu hmu theya he thil hi an president chen na in ro pui ani hi tenara chuan atia chuta chu tak thla chu chesonin cho ena pin dan chung chu aron lang vele ta thunga president chung ko chuan tuk chhuadan lo kil mek ani khi en la Portugal president le anupui le afa te pahnian ni khi an tong khi Portuguese strong vek ania English strong vekin ibeng chuan a hre thungang nano technology manga siam mu tham manglo khopate nano camera le microphone dor zon enge moza khilaya kian da niya ki pa lellul khi chuan a hre top nang amai ro chu aveng tu sipai ho tu ber ka thopui theimiawa ati dan kong om zel mai tenara chuan ati char chara President Thuron petu chuan vo in chundar som pakhatha embassy ya meeting le Labor Union a thui soidon boka chundar khata museum a chhun chofak tur aniang zaina ram hroi tu te nen zamria kil ho tur ani bok ti in president chu a hun man dan tur tlang pui don sa chu ashila choi do ka na telephone chu alo ritaral rala president chuan biak phong chu han lakanga hello tenara English strong chu Portuguese strong in chople chilin call chuan alo rem ngala lelama lo ngai thatu chuan Portuguese strong in alo hrathung Mr President ni em president chuan makati mel hle a tunge men ron betu hi Portuguese strong hian atia ma se tong le thlang na khol kal tlangin tenara chuan English in alo hrathunga I thian kania tu mo engtin me ka mimal number hriat theya chu chu thil poi mo ni ber lo ka thu soi hingun takin lo ngai thla ang che iram hi ka hmangaya chu wangin chia rup na ang chi hi tok lo ram se ka ti hle thlipuina takin anoi chiat lo nan le he khovel me patanga thai bawa om lo nan dollar tluk le ding on ni rang ka chak min petur ani yang tun maya yok sakri lo ani pon ni thum nuwa karon bele ang che TV maya chuan president in biak fonga da burulai takthla chuan hmuwa anupui hne na chuan mi a ni nge yang ka telephone number ro ka lo hria ni nge tur ani athu soi manga khan mi ada khom na ina tang ron tan chuak lim ni om takani ati bulbula tenara chuan paulai lam chu awa hoya tuna mi kha ni thum kalta mi ka von thata ni kha ole tuna chuan nimin maya kan in biak na lo ngai thale ro le paulai hne na chuan atia TV a chuan in lian pui sendal vet mai le kotvela pangpar huan moi tak tak te chu aron lang le ta a ma se tun tum chu ruwa pui van on in na tuam vel thunga van lam chu adur khu in trek te chu atla de zoi zoi renga tenara chuan me khe pakhatia han meta chu vele TV maya chuan president office pui takthla chu aron langa thurel hona dokan bula chuan president chu athu runa
abul do kan hwal vel chuan a thachang dol tu mi paruk vel zet tur hi an lo thu kwal put boka an tong ri deuh marmara president mel chu adur khoya president omna bola telephone chu alo ri ral rala lo en reng ro le tenara chuan ti in anui then tha a president chuan hlo thon mel takian biak phong chu han laka nga hello chibai mr president engtin nge karami ti chazo taknial don bule thlai ti chazo to a leilet zol te la tuilian in a chim pil zowa thingtlang khwa te la athu soilai chu topin a han tho hala engchenarei nge hei hian o don president o ka chhuaka chuan mang anna in zeptela dollar tlu le ding on ni ka don ma chu president in ha changa thial lai le amai mi chin jok nuwa idu ang chuan te taila thlipui le ruapui hi ti top don ti na em ni ati lai chu an lo thlir renga o engtin nge poisa chu kan in hlanang tenara chuan tv set chu off ta a khatiang mai khamole ol sam lu tuk mel tha sumpo kan dong der to nge sin prima thil ti theizia ka han en tir le ang che heng te hi chu tun nai te kan en chin na ni hloma ti in me khep dang chu han met le a tv maya chuan thlipui hurricane thovuk vuk mai chu aron langa hei hi japan rama thlenga ni hi tenara chuan ti in a hun chi a zela mole tunang hun hi an rama thlasik lai ani ya atia me khep dang han me le chuan thlipui le rialin hun pakhat a khwai noi lai tak thla chu alo lang le ta a chu thlipui le rial chuan theikung vel te chu anwai chiama hei florida state a thleng mek ani hi tunang chon thla chuan vorin a tuam khang lo chaw ani thlai le theite noi chia tan ni mek ani khi atia tenara chuan me khep dang chu han met kwal le a tornado thlipui thok lai tak thla chu ron lang le in chu thlipui chuan chen na in tam tak chu anwai chhata buan maya hei hi brazil ramathil thleng mek ani hi ti chuan I hmuta kang khan prima chuan engkim ati thei ani chuan mel zethian tenara chuan atia paulai chuan tenara chu han mai sawa zoi saphian asiam tupa ang mai ani ati sa a tenara chuan tv set chu off ta a dvd pathum chu han la a paulai chu hmu tirin heng te ram hruai tu dang mi pathum te ne na kan in don na ka von thatna ni hi chung ram te chu Peru Mexico le Italy te an ni engtin nge rang ka chak te chu an ron dai sia em harsalo an benka motor lian kan batira anin an lo da khat mai ani chung thil ti fel nuwa chuan din hun khir khan zeta kan da ta thin ani chung rang ka chak kal na chu an ron chui zui ani vai chuan an ram chu thlipui na khwai noi le nge yanga to pin tai ani to lawang ti kan tiam mak zel mai atia paula chuan hlo thon mel zethian tenara chu han ena tenara ibiang na telephone lam tluang chui chua dan kong om lo mo tenara chu anui haka chui chuak theise ka tingo ta sin tu tene moron chui tum se chu signal don na le thon chua chon na ma saber biakina mi chu an thlenga chuta a relay pahni na skula relay pathum na an thlen huna chuan thlipui rap thak tak an dam chunga tong lo se an ti ngoi tur chuan zangai na nei mi alawin a khwai noi to mai don ani relay pali na chuan USA president chen na White House chung Oval Office a hruai thlengang paulai chu anui chuak ta har hara chuti lai tak chuan kongka churon in hongin enru chu aron teilut ve tanala tenara chu in hera paulai hne na chuan hele ka unau pa chu atia enru chuan paulai chu en vungvunga a mela chuan thil omzia hre thiam lo ti a hriat mai ka hriat to hnui ni lo mo ti in minute khatvel chungun takin han thlek le ngiala angai to vungvunga chuta anui ta varvara nang hi nang le tenara in nei in tumani kha ke hi mo pa thian tur ka ni kha nang hi nang mel tha I ini Andrew iti thalu to ke paulai chuan alo tia ma se itlan bo san da yalom tenara khai mangai lo to pani tenara chu aron tong chuak ta a ole kan selfie ange min kalsan ta no san kha chu min mangai wang zo ka lo ni ti in paulai ban chu von saka pasala nei tok lok khan min ron phone a mi hausa le thil ti theizet mai nei na san po chu pasal thil ti theina mang chuan he ke IG hian dor tu lian tak tak nei pha a chu wang chu lom hetiang khopa kan lo ro pui theina chan hi ti in tenara chuan paulai chu akwa hluwa thakata voi khatal aruk te kan in hmu theinan rem kan ruwa dun ta ni tenara chuan ti in
ti chuan politics lama tui chhawin senator hiala lo ni ta ni chuang o tak hian tenara chuan atia Andrew chuan a chala chuar nang nanga chuta ma se Sebastiana Cortez imole ti in tenara chu anui haka tlang bum na kan rem ruat ani kha ka office chung thok te khan min me bel ngei theinan ro man na ka siama ka mel thai nen hian mi tu emoten min lo ring hlel pal hlawang ti kan hlau e matin ni ti in tenara chuan a u chu thil om zia hrilfia Andrew chuan chiang lo ruai hian o ka hre thiame ati supa Andrew helama hian local te ti in tenara chuan khol thupek na hmuna chuan a hruai ta a prima omna hma chuan an ding duna tenara chuan he thil hi la hrenga em asiam puitlin theina na ihmalak na kha ka chhun zoma tuna chuan ka puitlin ta Andrew chu aming bial deuh ko ka prima tuna chuan me khep pakhat chu kokin o ni e khom dan thunun tu khol atia me khep dang chu kok le in kan hun du lai ko mu tu atia chuta au chu enin ka siam puitlin dan he Jerusalem lo ti ro atia Andrew chu hria tham mang lo khawa zoi hian a phun sup supa kala hre reng nia nang kha chuan ram ri thei the tan puinan a fur thala bole balan thar chwa te na ni ro man ni in ka hria a ke ro zong in sum khon khom nan ka mang don ani ta khi tenara chuan a lo ti saka chuta paulini lam chu hoin hi abul ton na ang chawala ni mel tha ti in a kwa hnai sawa en chin na turin ram som thum vela ma kan la le meka idu thu sam chu i nei ngei done sum le thil ti theina chu paulini chuan hlim tak hian hetiang khol thuak nei pakhat lut na hi a soi zo man lo tenara chuan pahnih zawk mole a lo ti wata han hnung lama sabar che katum dewa Pacific tuifin riat chim lama om tomo thliar ka ri hritonga yem ti na zota ai shelo tun hnai lok khan kan leya mel somruk biala ni in oi om lo khop mun nuam le moi ani French Polynesian thliar kar hlom zinga pakhat ania thlona tumna tur le longcholna tur po mun rem chang taka om sa boka chuta chuan engkim hi a om ani ber mai thil poimo deuh pakhat telin chu ti in a thu soi tur chuan ngai vena hlo zwal nan a han ngoi deuh thuta chuta prima tu atita a paulini chuan isoi om zia chu adang po tenara chu abu deuh mata iring dekang le hnuaya om ania tu ma hmu chwa mai thei ani lo tuna chuan khang kan uipui pahni minzar buai tu te kha an thi ta boka khovel hi kan ta ni ta bere atia keli chu ron har chuak ma sa zo ka atanga cement chuat vot thlera chuan azang thal zong hian ruak kang na lo mu chu ni in akut pahnia chuan kut kolabun ve ve a chu kut kol thir khai diat in chi sriat vela sei chu banga chuan thlun be ania chu pindan le lam to pa chuan tukver te reute a oma kong kharin omzet pakhat om chu a in khar phui thata ole to na tan chuan heti zong hi lo ni le phot sela min lo ngai thak sak tu te in zawai chunga lom thu karon soi le mola min lo ngai thak sak le zel turin karon ngen le bok cheu ni e in zawai in hun man nuam le vek phot mai ule